Tinge kan awm dawn aw a awm theih chuan awm rih theih se chu a tha ka ti khawp mai. Tui connection tah hian a awm em? Awm lem lo. Nakinah a tha la lo niang a, an tui tlan te pawh hi a ruah tui te lo tla lo phei chuan hei helai hian engtin emaw awm reng thei dan te awm se la va tha ve tih kha ingaihdan te a ni em nge? Kan duhthusam a ni chu chu. E kan thianpa hei a chuan kan lawm khawp mai. Chibai le. Thlir a. Thlang lam ka vei lam thlang lam khu block one kha a ni ding lam hi block two phei zel kha a ni chhungkaw sawm ve ve an khawsa ka ti kha hei dawr kai te pawh an awm a ti kha a ni chu hei an a ni chu he hei hlimen lam leimin van duaina te hei ka pi te an inchhung an lut zuk a nia awle thlir tu duh tak te chibai vek u vawiin hi gas ninga sanghnih 24 thaw tan ni chhun lai vel a ni tunah hian hlimen Kuari leimin vak te cyclone rimal vela leimin vanduaina an tawrh vak tuma sorkarin an awmna tur relief camp a siamna bulah khan kan awm a ka hnung lamah sawnin ah block four leh three a awm a chutah chuan block three ah hian chhungkaw 21 chhungkaw 21 lai an khawsa a block. Block four hian chhungkaw 20 an khawsa thung a ni. Tin a chhakah khianin chhungkaw 20 khawsain block one leh two in an then leh a, block one leh two khan chhungkaw 10 ve ve an khawsa a, kan han lut kual chhin ang engtin nge an lo awm dan te hrehawm an ti em tih te kan han zawt ang a, tin helai hmunah hian sorkar in phal sela awm reng an la duh em tih te kan han zawt ve hrim hrim ang a, thlirtu mipui ten a bul atanga tawp thleng khan min han thlir sak ula hlim en mipui te lei min avanga kuari velin a tih chhiat te an hrawmna te kan han hmuhpui dawn a ni tunah hian mi tam takin khalai lei min avanga buai ta te chhungkua te kha khawi ang en khawsak te pawh hrelo kan awm mai thei a vawiin hian helaiah hian Transport ram niin ka hria a, ka hre sual a nih loh chuan sorkar hian chhungkaw 40 chuang teh meuh mai hei an awmna siam sak a, kan han thlir dawn a ni. A bul atanga tawp thleng khan min han sak turin ka han ngen hmasa cheu a ni e. Hlimen leimin relief camp ah hian kan thianpa tha deuh mai ka va hmu fu a, hei thil chin chang kan zawt lawk a ni hi an chhungkaw hian lo rual ve nek mai a, engzah nge tah hian khawsa cheu? Paruk ka ni e. Chuan in tawt viau em? Pangai. Aw a pangai maw? A nuam khawp mai hei. Chuanin a nih leh hemi camp a awm te hi in inpawh tlang nge engtin nge a nuam viau em engtin nge heng lai te hian in boruak te frank deuhin min hrilh them. Aw kan inpawh tlang khawp mai a nuam tlang khawp mai ti hian tumah inhaw lovin kan awm a chhungkuangin kan cheng zai lai camp chhungah hian nuam kan ti khawp mai keini chhungkua chuan. A nuam phian tak ang a, hei ei leh bar chawhmeh te pawh sem sem dam dam ei bil thi thi in tih duh hmel ka tia a dik em chung te chu. Aw chawhmeh hi chuan ang khat vek mai a dal alu hi nia han in kawngah hian insual dawn bawk an nei deuh vek mai a alu leh dal hi chu. A ni chu e a lawmawm hle mai a ni leh chuanin hei han zawt ta rawih ila zawhna awm chi a ni nge ni lo ka hre lo a chhungkaw engzah nge helaiah hian riak phei awm ang te kha i I hriat thei ang ang kha min han hrilh zawk them a dik vek lo mai thei a i hriat ang chin te kha min han hrilh thei chuan ka lawm ngawt ang. Umm heta relief camp ah hianin block one ah hianin kan kim tawh a in mi 20 awm theihna ah chuan thlang lampang khu chu kan la ching chi lo a in report vel kha chu an tam a a lut tak khu ka rin mahni hian kan la chiang lo a ni. Chuanin a thlang lam khu In report an tam a, la rawn lut an la chiang lo tia mi. Aw, kan hre dan ah chuan. Chhungkaw engzah veng e rawn lut tur a i rin deuh. 20 tho niang. Chuan in zavaiin chhungkaw 40 vel maw? Aw, e a lawmawm hle mai chu. Chhungkaw 40 chu in chuang dawn ni maw tawh? Aw, li ruk atang li thum vel chu ka nih ka ring. Aw. A nih chu. A nih leh kan han inzawt zau leh deuh eng nge helai hian sorkar te khan engtia rei nge helai hmunah te hian awm theih tur ang chi order te kha chhuem engtia rei nge tih te kha min han hrilh zawk thei em? Umm hei taki kan hre lawk emaw nin veng chhung hruaitu tena min hrilh loh chu keimahni hrim hrim chu kan la hre lo a ni. Aw, ni e hei, in awmna te saw sawtiang saw nia engtiang nge luh ngawm theih tih kha hriat a ni lo a, a rei tak hi sorkarin a awm tir thei chu kha kan han beisei mipuite pawn chungte pawh chu in ngaihdan te a ni em eng nge beiseina nen in thlir ve em? Aw chuan beisei ni kan thlir mek a ni keini mipui patient ho hian. Aw e a lo awm hle mai chu chutiang vel chu kan dinhmun a ni te hei khawlai kan han fang a kan han kal kual vel ang a helai hlimen lei min tuar te relief camp te ah an awm dan te kan han hmu ang a ah kan tawrhpui em em a ni tih kha Zoram mipui te pawn ah kan han thlir chhunzawm dawn e kan thianpa hei a chuan kan lawm khawp mai chibai le awle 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 e a thlang lam hemi kan dinna len hi block one maw in sawm chhungkaw sawm maw chuan a chhak khi aw sawm tho an awm ang chu chuan a ni a thlang kha block eng nge i ti kha. Aw block three leh block three leh floor four a ni tuna kan awmna phei hei block one a nia chhungkaw sawm an awm a chhak lamah pawh hian chhungkaw sawm bawk an awm a ni tunah hian ah an awm kim vek lo a hei he hlimen khawtlang te hei an chhiat tawhna helai relief camp hi kan han ti lang ve hrim hrim ang a Zoram mipui te hmuhah hei helam hi thlang lam hi block one a ni chhungkaw sawm lai an khawsa a tunah hian chhungkaw tin chu zawh a rem lo ang a chhak lam hi chhungkaw sawm bawk an awm a khawp mai tunah hian chhun reh lai ania chhungkua an awm kim lo nasa a tihian chhungkua in ah inthenawm ngai lo ti mai ang in bang dan ngai lo te pawh khan in bang dan ta chu nia an inngeih a kan thianpa sawi ang khan a nuam lutuk a tia hei tunah hian a hmawr tawng kan thleng phei a hei dawr te pawh a lo awm ve a dawr te pawh an siam ve a ni aw ti hian hei he lam atang khan an thlir a thlang lam ka vei lam thlang lam khu block one kha a ni ding lam hi block two phei zel kha a ni chhungkaw sawm ve ve an khawsa ka ti kha hei dawr kai te pawh an awm a tikhan tunah hianin a nuam a nawm hmel khawp mai hei an awm dan hi eng nge dawr te in siam alaw in luh nem engzah nge khawsa chu nang ni e in chep em chep lutuk lo maw eng nge Chhungkua helai velah ih thenawm khawveng te tia han a nuam der der viau lo maw tin mi an chhang zawk thei ang. Nuam ve tho mai a. Aw e hei nangni hi hei dawr te inkai in rem hre khawp mai a tiraw. Aw hei chhungkua pangai te an kha panga an khawsa a ni thi hian. Siam a hei hi tuna kan awmna lam hi block two lam a ni lei min ni atang khan hei Vawiin ni thlengin khawi ang hian awm tih te hre lo kan awm mai thei tam takin vawiin ni helaiah hianin ah hlimen ramah tho mai hlimen ramah tho ah transport ram ning ka hria helaiah hian an khawsa a hlawm a ni tihian block chhak lam hi block two a nia thlang lam hi block one a ni tunah hian vawiin ni ah hianin kan han ti lang ve hrim hrim ang a ah chhungkua an awm kim lo nasa a. Chhungkaw sawm sawmhnih tuna kan kalna hian chhungkaw sawmhnih lai an awm a ni chuan a thlangah khuan block three leh four a awm bawk a chhungkaw sawmli an vaiin ah an han hriat thei mai a chuan chhungkaw sawmli an tia thenin chhungkaw sawmli pathum atanga li li vel a ni ang an tia ni hetiang vel chu a ni. Chhungkaw engzah nge ka lo zawt ve zawk che chhungkaw engzah nge helaiah hianin awm cheu block one leh two tih ah hian. Hei chhak lenah hianin chhungkaw 20 kan awm kan awm a thlangah khuan 21 aw kan vaiin 41 kan awm a nih chu. E a lawmawm nia chu. An lo hriat dan khan nakum January February thleng vel chauh awm thei tur ang khan an lo sawi a chung a nih chuan nakum hei thlanga thlaruk a kal anga fur a ni chho leh mai anga chungah te chuan a hlawm chho leh zel dawn a khangah te khan Helai hian engtin emaw awm reng thei dan te awm se la va tha ve tih kha i ngaihdan te a ni em nge? Kan duhthusam a ni chu chu kum hnih kum thum vel tal te hi sorkar hian min pawh thei thei sak thleng chuan a lawmawm ngawt ang. Ni e, chu chu keini pawn hei tuna kan ngaihdan chiah a nia, sawlai khan va awm phei leh phal phal ta se na kum January February thleng vel chauh kha lo nia, han awm phei leh pawn se la A lungmuangin an awm lo hmel a, helai pawh hian rei tak awm phal ta se la an ti a ni. Tunah hian chung chu kan ngaihdan a ni mipuite pawn kan duhsak pui a rinawm a, an hreawm tuar zia, an hreawmna tuar zia te kan hria vawinia a ni te pawn hei an lo hria a. Chuanin a ni leh helai khan chhungkua rual tak tak te an awm ang a. a han sawi ta mai mai la, nupa rek lek ang te an awm ve em kha tiang te chhungkaw tlem tak tak te kha. Umm awm e, hei keini pawh nupa rek kan nia. Chhungkaw rual tak tak chhungkaw pasarih pariat tih te pawh an awm a member a tiang khan kan in ang lo fur mai. Chuanin a nih khang chhungkaw rual tak tak leh nupa rek deuh te kha inawmna ah hemi kua tih mai ang hemi kar dan zau zawng te kha eh a in. Tiat lo nge, a intiat vek tho nge khang te kha min hrilh them, a rual deuh leh a tlem deuh te kha a inzau hleih ve deuh em inawmna in kha. Aw zau hleih e, keini chu nupa rek awm kan nia, hian feet 12 square ang a ni mai ang chu, khatiang khan min tihsak a, chhungkaw hung deuh hi chu tikhan an pawt zau leh a khatiang khanin rem an siam mai. E, a bengvar thlak khawp mai chu sorkar te pawhin a ro fel takin lo rel a tikhan chhungkaw rual deuh leh chhungkaw hung deuh te chhungkaw ah nupa rek deuh te khatiang te kha an awm dan tur te an lo siam rem sak a hei helaiah hianin chhungkaw in ngei tak takin thenawm khawveng in ngei tak takin lo awm khawm a hmuh nuam khawp mai an zing awm te pawh nuam khawp mai awle an lawm lutuk e. Umm hei pawh ka lawm e. Aw hei helai hi tuna kan luh thlang kan luhna thlang chiah kha a ni block three leh block four tiin a lo awm leh a hei helai pawh hi relief camp tho kha a ni hlimen lam ah vanduaina vek kha a ni thla kan han la kual ve lawk a hei tunah hian chhungkaw engzah nge helai hian cheng kha an sawi kha ka chiang chiah tawh lo a chhak hi chuan chhungkaw 20 chhak leh thlang an cheng a hei block three a nia chhak lam hi block four a ni. He an awm nak an awm nak nak mai a an awm hmel khawp mai thla kan han la phei hrim hrim ang thlang lam hi block three chhak lam hi block four a ni nakinah a zawh tur kan hmuh leh kan han zawt ang a he an awm hmel riau mai a han kem awm dan te chu hei tunah hian kan sawi leh sawi hnu kan kal hun hi chhun lai vel a nia. Ah in a awm meuh pawh an awm lo a hei an inkalh thliah thluah mai a tihian in awm in rawn lawi kim tawh em helai a chhungkaw engzah nge e pahnih chauh chuan feet engzat a zau nge e lian tho mai a tiraw aw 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 a nih leh hemi. Hei i awmna lam hi block four tiraw? Block four ah hemi len phen chhungkaw engzah nge awm a? Aw. Eng la luah kim vek na nge? E a chhak leh thlangah maw? Aw. E, a chhakah 11, a thlangah sawm. E, e hei a nawm hmel khawp mai. Enge ka lo zawt lawk teh e, in inngeih tlang em, a nuam em? Nuam e, kan inngeih tlang e. Chawhmeh te pawh in suah den den duh hmel, a nawm hmel riau mai, awm ve mai. Den den, lo awm ve mai rawh, Nia, nuam i ti ngawt ang. Awm ve chak awm khawp mai. Aw hei tunah hian kan han kal ang a, a nawm hmel khawp mai. Nangni engzah nge in khawsak ve? E engtia zau nge? E a ni chu hei a ni chu e hei hlimen lam leimin van duaina te hei ka pi te an inchhung kan lut zawk a nia hei hetiang hi kan hmuh dan vel a ni an la inat awm hle a ni tunah hian marawh chu sorkar in awmna tha tak a siam sak a engzah maw khawsa chu in nih kha e pathum maw e tan pathum an khawsa chuan. Thutthleng se ten kan riak mai a tia chutiang vel te chu kan dinhmun a nia nimin piah zing ruah sur vak te khan hemi an inchung te hi thing te khan a delh a mar chu hei an han la thla a hei an fel hle mai hei thenawm in in lehlam thenawm tawn tawn hian awm ve ve tawh em kan awm phei vek tilai hi chu an chhuak lampang hi awm lo an chhuak bo zo a ni maw aw hnathawk ten an chhuak a. Tah hian awm reng mai ula in duh zawk em? Ui, mi in luah chuan ka duh zawk. Mi in luah khawsa ve mai kan nia maw? Sawlai, sawlai i hmun hlawm deuh a va awm ai chuan tiraw? Aw, a nuam zawk. Tah hian awm reng phal sela, min awm duh mai zawk ang a tiraw? Ka duh zawk. Nia, chu chu hei. Aw sawrkar te pawh hian phal sela awm reng mai saw lai zum leh hriam kar ti mai ang lungphut dawt dawt chunga awm ai chuanin helai awm reng mai hi thlamuang tak awm reng mai hi phal sela an duh zawk tih hi hei vawiin pawh ka pi hian a sawi a ni aw tian engtia reng nge in awm theih tih te kha a awm em kha Aw February thla thleng an tia. Nia chu rei lo ropui sia tawh. Nia fur a intan leh mai ang maw February thla khan. February a nih meuh chuanin thla khat vel an kal ang a kum a fuh loh chuan fur a ni leh mai ang a tawh. Nia aw chu chu nia in luah tur hi vang mai bawk sia maw a huphurh awm khawp mai. Ni e. He chu a theih chen chen a theih chen chen hei helaiah hian awm reng an phal chuan kan awm chak an ti a nih chu helaiah hian thlamuang tak awm reng hi an duh zawk tih te kha kan han ti lang ang a engpawh an sela hei kan han kal pheng a hei hi chhak lam hi block four a ni chhungkaw 11 an awm a block four lamah hian thlang lam hi block three a ni he a nuam reuh dawn hle mai a hei inthiarna lam inthiarna pawh fel fai takin an siam tih hriat a. An awm hmel reuh khawp mai saw an toilet te an inthiarna hmun a bathroom te pawh aniang chu khi khi lai te pawh khian ahh bathroom te a awm bawk a toilet te hei camp hnung camp hnung lamah hian kan kal ve hrim hrim ang a saw saw tiang saw an dinhmun a nia tui sintex te pawh an dawng nge mawni an dah far hlawm mai a ah kan hriat ang khan. Sorkar lam te hian a rei tak awm phal se chuan kan awm reng duh zawk a ni an tia then chuanin hetiang vel chu a ni saw laiah hlauhlawp chunga awm reng ai chuanin helaiah hian rei tak awm kha an thlang zawk tih te kha kan han sawi nawn deuh sek ang a umm kan han phei leh ang a engpawh ni sela hei chhak lam hi block four thlang lam hi block three kan tih kha. Chhungkua an awm nual mai an vai hian tunah hian chhungkaw 41 kan han hriat dan chuan chhungkaw 41 vel in an luah lut ta niin a kan hria a ni. Aw hei a then chu an inkal a hna an la thawk hrih a tikhan an haw lai an awm khawm lai kan lo kal fuh lo a amah chu hei a then then chu an lo awm tho a aw kan hriat theuh angin tam tak chuan relief camp te hlimen lei min tuar te awmna relief camp te pawh kan la hmu lo maithei a hei vawinia kan ti lang ve hrim hrim a nia. Hei heng te hi eng nge an thut khawmna ni awm tak a nia an awm hmel khawp mai a block three leh block four a ni kan awmna hi khu a thlang mai khu kawngpui kha a nia khu hu sam tlang lungleng kawngpui thlang mai khu kawngpui kha a nia sam tlang leh lungleng panna kawngpui a ni hei helai kawng chho hi ah hlimen park lasa vunga park pan chhoh na a ni chuanin hei tuna kan awmna hi an thut khawmna in waiting shed te aniang an awm hmel duai duai khawp mai a hei helam hnung te hi a inthiarna te ania a nuam reuh hle mai a. He lam te khan tih lang phei lawk ang. Engtinge Sintex hi in dawng a mi? Aw. Eh, in tin in dawng tina a mi? In tin a dawng lo ve hei kan hman hawh ang a nih hi. Eh, eh, te cheu a ni nei lo loh deuh ten aw. A hawh ang deuh chauhin maw? Aw. A ni chu In hman mawle. hawh tir si a nih hi. I in tlai em in tui dawn te? Aw, hei kan la tla rih e. Tunah rih chuan ruah te. Aw, nia hei ruah te sur a inchung te pawh in hmang tangkai ang a tiraw? Umm, hmang tangkai ve reng mai. A ni leh nangni chhungkua zan in khawsa chu. Pasarih naupang nen. A hreawm em? Hreawm lo ve, nuam khawp mai. A ni leh sawlai in awm helai in awm thei hun chhung an tih kha a rei lo ropui sia ha in awm chhung in awm thei hun chhung te kha han pawh Sei leh dawr thei se la i duh zawk em nang? Duh zawk ni e, kan in leh lo te engtinge tur te lo ni leng a, chu hmunah chuanin han siam mai theih a nih lohna chen te pawh awm ve maw tih vut vut thei lo nihna chen te awm ve chungah chuanin engtinge kan awm dawn aw a awm theih chuan awm rih theih se chu a tha ka ti khawp mai. Chu helai pawh hian a awm thei chhung chu awm kha an duh a ni tih kha kan han sawi zel anga hei ti hian an inchung te ruah te ruah tui te la tlak avang khan an hmang tangkai a tunah chuan tui te pawh an la tla a nakinah tha la lo niang a an tui tlan te pawh hi a ruah tui te lo tla loh phei chuan hei ruah tui nghei deuh reuh te pawn an la awm maithei ni te kha an hriatpui ang a. Sorkar te pawn a ngaihtuah sak zung zung zel turah ngai ila engkim mai kha hei vawiin nia an khawngaih thlak hle mai tih kha ka han ti lang a amaherawh chu chuti rual chuan nuam an ti hle tih kha ka han sawi tel ang a hei thenawm thenawm bang hnai tak tak an nei a aw sorkar zarah tui leh In kha chu nghei lo tura i ngai phawt ila tiraw sorkar zara. Ni e, teh reng mai. Ni e. Sorkar a tha em mai. Engtin nge tui tui connection tah hian a awm em? Awm lem lo. Mahse khilai connection haw khi a awm hmasa te len chak zawk te khi chuanin an la thla ve mai a maw? Hei keini chu kan la la chiah lo va, kan awm hi hnu deuh bawk a maw? Nimin khan a lak thlak then tia mahse a la khat ang reng sia hei kan la la ngaih lo e tunah chuan maw. A nih tak chu chu tunah chuan fur tel a nia tui te pawh an la ngei lem lo a nakin thal deuh a lo nih chuanin a tui te chu an mamawh chhungkaw sawmli chuang ngawt mai helai hian an awm kan tih kha connection a awm bawk si lo a ruah tui a la tla tunah chuan buai lo an lo awm mai mai hria thal deuh an niang a tui te an mamawh sak an mamawh nasa dan duh te kan han hriat pui dawn nia tih te kha ka han ti lang tel ni sela awle hei ka pi te kan lawm nia kan lawm lutuk e ni pawh sorkar zarah nuam deuhin kan awm e thlamuang kan thla muang nia tawh a na awle ruah han sur tam deuh pawh ni se. Amaherawh chu in leh lo te chu rilru chuan a hre reng a. Ni e, hei helaiah chuan ruah sur bak bak mah se la. Ni e, tuna kan awmna te chu e kei tunah hrim hrim chuan kan thla muang khawp mai. Nimin piah thing rawn tlu kha khawi lai nge bel a? Hei saw saw lai saw, a chak lampang saw. Delh chhiat a nei lem lo maw? A delh chhia e, a delh chhe nual a sawn thlak vek nimin khan maw hnatlang in. E, a chung lam vel maw? Aw, a chung lam pawh a chhuat pawh kha rawn delh pawp. Ta maw? A nih chu. Lo in lo dam zel dawn nia. Ni e, dam zel ang. In in leh lo in hmun te pawh in luah thei leh vat tur a ngai ang, min tawh lo tur a ngai ila. Awle. Pathian zarah. Awle, kan lawm lutuk e. Ka lawm e kei pawh. Awle. Aw, tihian block 3 leh block 4 kha kan han kalsan phei ta a, tunah kan hmuh ang khanin hei ah chhungkua vaiin tunah hian 41 vel an awm mek a, mar chu an inchhiar dan chuan chhungkaw 46 vel dawn awm thei tur a in report ang kha kan awm tih an tih ning ka hria a, heng an hria sual loh chuan kum January February thleng vel chauh hi sorkarin helai hmun hi an awm phal sak tiang reng te khan kan lo hria niin kan hria a dik. Tur a ngai ila, chutiang a nih chuan hei a rei tawh lo khawp mai a, anmahni pawh khanin a saw lai a, thlamuang lo deuh awm ai chuanin an phal chuanin a rei tak mai awm kha an duh a ni tih kha kan sawi tel sak leh ni sela, hei vawinia Hlimen Relief Camp a ni tih kha thlir ti mipuite kan han sawi leh ni sela. Vawiin ang hian duh tawk dawn hnai ang engpawh an sel a, thirtu mipuite inzavaiin bye bye ti ila ni dangah chanchin thar te awm leh kan rawn ti leh thin ang a, vawiin atan chuan kan zavai tan duh tawk phawt mai ang aw.